Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ule. Tukinah hian Psalm 107na Pathian that zia fakna tih atangin Pathian thu kan han ngaithla ho leh dawn a ni. Chang riatna leh changkuana hi lo ngaithla phawt ang. Psalm 107 chang riat leh changkua. Aw, mihringte hian Lalpa chu a ngilneihna avang leh mihring fate chunga a thil mak tih te avang hian fak teh sela aw. Ani chuan nunna thil chak em em chu a ti tlaiin nunna rilṭam chu ṭhatna in a ti puar si ṭhin a tih hi ni a. Chang 22na ah kan chhunzawm ange. Anni chuan lawmthu Anni chuan lawmthu sawi inthawina te chu hlan sela, a thil tih te chu hlain hril rawh se. Tichuan a tawp atan chang 31 tin a reh tak avangin an lawm thin a, hei hi thlipui Lalpana a tih reh chungchang a ni. Ani chuan an ngaih tak thli upah chuan a hruai thleng thin. Aw, mihringte hian Lalpa chu a ngilneihna avang leh mihring fate chunga a thil mak tih te avang hian fak teh sela aw tih hi kan hmu a ni. Hei hi Pathian that zia fakna kha a ni a, hei chutih rual chuan Pathian fak tura inchona a ni bawk a ni. Hei Pathian ina mi a enkawl nasat zia te, mihring fate chunga thil mak a tih nasat zia te kha kha kawng hrang hrangin helaiah hian tarlanin a awm a, han chhiar chhuah hian mi a khawih thar em em thin a. Chuvang chuanin he Psalm 107na pawh hi hun awl kan neih angin lo chhiar chhuak hram ila tiin kan han inngen a ni. Ih, helaia changriat leh changkua ka rawn tarlanah khan, Aw mihringte hian Lalpa chu ngilneihna vang leh mihring fate chunga a thil mak tih te vang hian fak teh sela aw, a ti a ni. Ani chuan nunna thil chak em em chu ti tlaiin nunna rilṭam chu ṭhatna in a ti puar si ṭhin a tih kha kan hmu bawk a. Chuvang chuan mihringte keimahni ho hian maw Lalpa hi kan chunga a ngilneih em avangin kan chunga thil mak hrang hrang a tih te vang hian fak tur kan ni. Pathian kha kawng chi hrang hrangin kan fak thei maw? Tun maia kan han fak theihna chu Lalpa ka lawm e, Lalpa ka fak che, Lalpa lawmthu ka hrilh che, chibai ka buk a che tih khami kan ka nge kan han fak te a ni a. Tin, kan nun te, kan chetzia te, kan thil tih te in Pathian hi kan fak thei a ni. Sawi sawi a, Pathian thu sawi a, Pathian fak na sa na hla sa a, Pathian fak a lam a, nimahse Pathian thu awi leh si lo ih tu emaw tai tlat, haw tlat maw khatiang te kan nih chuan Pathian fakna kha a complete lo, a famkim lo a ni. Chuvang chuanin hemi an sawi thin ang deuhin hrawk bawk chauh maw hrawk helai chin chung lam chauha Pathian fak lovin kan nun, kan rilru, kan taksa, kan chetzia, kan thil tih te hian Pathian hi fak tur kan ni. Chu chu hmelma pa Setana hian a huat ber a ni tih kha kan hriat a ngai a. Pathian kan fak a, Pathian hnena lawmthu kan sawi a, Pathian chibai kan buk hian Thlarau sual te, ramhuai ho te chu ih hnehin an awm a, tichuan Thlarau Thianghlim hi a rawn zalen a, keimahniah leh kan bul vel, kan chheh velah hian Pathian thlamuanna a rawn thleng thin a ni. Muanna maw hlimawm tak kha a rawn thleng thin a ni. Tun ih kan Mizoram boruak hi lo en ta ila, Pathian hi kan rilru taksa thlarauin maw kan thil tih leh kan chetzia te kan fak tawk loh vang te nih ka ring a ni. Chuvang chuan thlarau sual an zalen ta em em a, thihna rapthlak tak tak thawm kan hria a. Tiang khanin a ih nge niang tuai leh pa til ih te pawh an rawn pung ta em em a. Chutih rual chuanin ih enge Setana biak han tih te maw khang kha Kristian ram hnam tlem te ah te tiang chuanin a rawn hluar a. Tiang khan Pathian awm ring lo tu te leh zirtirna dik lo hrang hranga peng te chutiang chu kan pung ta em em mai a ni. Chumi awmzia chu thlarau sual an zalen hle, ramhuai ho te an zalen hle tihna a ni. Thlarau thianghlim a zalen a, thlarau thianghlimin a hmun a chan theihna tur chuan Pathian fak nun kan nei a, Pathian fak tura kan lei leh ka taksa te pawh hi kan hman zel kha a pawimawh a. Kan taksa pawh fel lohna hriam hrei tan ni loin felna hriam hrei tan Pathian ropui nana kan hman kan hlan a ngai a ni. Tichuan, ih, ani chuan nunna thil chak em em chu ti tlaiin nunna rilṭam chu ṭhatna in a ti puar si ṭhin a tih kha maw? Kan nunna ina a chak tak chu I he Pathian nung maw tui nung lui Lal Isua Krista hi ni a. Ka pianthar hma khanin thatna felna danin ka kal a, inkhawm kim lawmman ka la a, nungchang tha lawmman ka la a, chhungte hauh leh vuak emaw kut thlak emaw ka ngai ngai lo a, lehkha zir rawh tih pawh ka ngai ngai lo a. Tiang chuanin fel leh tha inti takin kohhrana inhmangin ih chhungkua ah pawh chutiang chuan ka rawn awm a ni. Nimahse ka nunah hian ruak a awm tlat a ni. Chumi ih Lal Isua Krista ka neih chiah ka pian thar chiah khan kha ka nun ruak kha hnawh kha in a awm ta a. Chumi vang chuan ka tha famkim ta e ih ka ih enge engmah thil sual ka ti tawh lo ih ka sawi ngai tawh lo tihna lam ni loin Lal Isua Krista khan ka nun ruak chu rawn hnawh khat a. Lawmna, hlimna, thlamuanna ka lo nei a, ih tunah hian zirlai mek niin tian zawi zawiin kan thang chho ve zel a, ih chu chu kan helai Pathian thuin a rawn tar lan ang hian nunna thil chak em em maw kan nunna rilṭam tui hal tih rehna chu sum leh paiah maw in leh lo ropuiah ih enge niang mipat hmeichhiatnaah hming than larnaah ih hausaknaah hian a awm lova. Kan nunna rilṭam tui hal tih khahna chu Lal Isua Krista chauh hian a awm a ni. Chu chu a ṭhatna in maw min ti puar ṭhin a, min ih Pathian ṭhatna kan han ngaihtuah a, kan chunga rawn thlen te hian a van mak, Lalpa ka van lawm, Lalpa i van ṭha tak kan ti a. Tichuan kan nun hi rawn hlim a, kan thlarau nun te hi rawn hlim a, kan lo puar leh ṭhin a ni. Chu chu ringtute nunah hian a rawn awm fo ṭhin maw Pathianin kan nunna hi a ṭhatna in min rawn ti puar ṭhin a ni. Anni chuan lawmthusawi inthawina te chu hlan sela, a thil tih te chu hlain hril rawh se, chang 22 nah khan a ti a. Lawmthusawi inthawina hlan thin tur kan ni. Tukin hemi chhungkaw maicham hun pawh hi lawmthusawi inthawina hlanna hunah hian hmang ila maw? Ih, thil tam tak kan dil thin. Chumi piah lamah chuan lawmthusawi tawngtaina ringawt te hi pawimawh a ni. Chu chu inthawina angin a sawi a ni. Thuthlunglui hunah chuan inthawi nan Ran ten talh a, tikhan thlai ten hlan a, an hal a, khami rim, khami khu kha chung lamah a chho a, tiang chuan Pathian lung a lo awi thin a ni. Sual thawi nan te, lawmthu sawi nan te, inthawina hal ral thil hlan an hlan thin. Keini tun hun thuthlung thar hunah chuan khatiang ang kha ngai tawh lo va, keimahni ngei hi inthawina nung thianghlim a lawm tlak ni tura inhlan turin min ti a. Chumi kan inhlannaah chuan lawmthu sawi inthawina te kan hlan ang a. Maw Lalpa kan fak anga, a thil tih te chu hla in sa rawh se. Maw Lalpa fak a, ih kan ka leh kan kut leh ke kan hman te hian lawmthu sawi in thawina kan lo hlan reng a ni. Lalpa ka lawm e. Maw tukinah pawh Lalpa hei min kai tho leh ta a, he chhungkaw maicham hun te min hman tir leh ta a, ka nunna tih boral a ka awm lo hi zah ngaihna a ni. Lalpa ka lawm e. Zung thei leh e thei a ka awm avangin ka lawm e. Ih, zun theih loh leh ek theih loh ringawt te hi hreawm lutuk a ni. A taka tuar tawh tu ka ni a, a hreawm tawp maw zun siak ngai ten ka awm a, tikhan e thei lo ten ka awm a. Ih, chutiang chuanin ah khan mi problem harsatna nei tawh chuanin kan han zung thei leh e thei te hi a hlut zia hi kan hre chiang a ni. Boruak thianghlim ni eng min pe a, maw tui in tur min pe a, chenna in min pe a, thawmhnaw hak tur min pe a, chhungkua min pe a, thian min pe a, kohhran min pe a, khawtlang min pe a, thenawm khawveng min pe a, maw rawngbawlpui leh hnathawhpui min pe a. Lawmthu sawina tur zawnga thil kan thlir chuan lawmna tur hi a tam em em mai a ni. Chuvang chuan lawmthu sawi inthawina tukinah pawh hian lo hlan ila, Lalpa hi lo fak ang u. I awmna hmunah vawiin atangin tun atangin lo tan la, kal kawnga i kal te, i hnathawk te, Lalpa ka lawm e. Office ka thlen leh thei vangin ka lawm e. Lalpa i khawngaihna rawngbâwl hna ka la thawh thei vangin ka lawm e. Ka sualna te anga ka chunga min thungrulh lo vangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa chhungkua min pe, fate min pe, nupui fanau min pe, pasal fanau min pe ka lawm e. Kut dawh lovin min siam ka lawm e. Maw TV en tur min pe ka lawm e. Khatiang khan lawmthu sawina tur hrang hrang kha tukinah pawh hian lo ngaihtuah ila. Tichuan kan nuna Pathian fakna leh lawmthu sawina ina kan nun hi a khah phawt chuan hmelma pa Setana leh thlarau sual ho hian hmun an chang lo a, kan nun kha eng din hmunah pawh ding ila a lo lawm a, a lo hlim a, a thla lo muang thin a ni. Chumi kan neih loh erawh chuan eng anga hausa pawh ni ila maw? Eng anga in ropuiah pawh cheng ila kan hlim chuang lo ang. Eng anga chawhmeh tui pawh kan hma hluin awm mah sela kan hlim chuang lo ang, kan kan thla muang chuang lo ang. Chuvang chuanin hemi nun Lalpa hnena lawm thusawi leh Lalpa fak zel nun neitute chu rethei te pawh lo ni sela, miten eng ang pawhin lo hmusinin lo sawi che mah sela, Biakinah tuman kohhranah pawh dinhmun chang ve loin maw ngawi renga tlar hnunga inkhawm thin pawh lo ni sela an lawm tho a ni. Mihring fak leh chawimawi khan zawng tawh lo a, maw Pathian neitu an nih vang khan an lawmna chu Lalpa ah khan a ni thin a ni. A tawpah chuan ani chuan an ngaih tak thli upah chuan a hruai thleng thin. Maw kan ngaih tak kan inhumhimna thli up maw A hrang hrang khatiang anga dona thlipui tui phone a rawn thlenah khan kan ngaih tak min humhimtu chu maw chung nung bera bihrukna hmun a awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang tih kha chumi a thlazar hnuai chuan min lo chawlh tir a min lo humhim thin a. I nunah thlipui hrang hrang a rawn thleng ang maw? Tui tui phone ang maia thlemna te, harsatna te, sawichhiatna te, ṭah zawih zawihna te, thinrimna te, retheihna te, natna te a rawn thleng ṭhin ang. Nimahse, Lalpa i vawn tlat chuanin i ngaih tak khalai hmun thli up ah khan a hruai thleng dawn che ni. Aw, mihringte hian Lalpa chu a ngil neihna avang leh mihring fate chunga a thil mak tih te avang hian fak teh se la aw, a ti a ni. He Psalm ziaktu hian Pathian thatna hi a hre chiang lutuk a, kan fak tawk loh thin avang hian uar takin, Aw, mihringte hian Lalpa chu a ngil neihna avang leh mihring fate chunga a thil mak tih te avang hian fak teh se la aw, a rawn ti a ni. Tukinah hian Lalpa i fak ang u. Lalpa hnenah lawmthui hrilh ang u, a mai chawi mawi ang u. Kan nuna a thil mak tih te, kan chunga a ngil neihna te hi nasa si a. Vawi tam tak kan phatsan a, a lang te lang lo te in kan phatsan thin a. Nimahsela a ngil neihna, a khawngaihna kutin min chelh reng a, kan nunah hian nitin hi thil mak a ti a ni maw? Chu chu kan chhut duh a, kan hmu duh a nih chuan a rawn thleng reng a ni. Chuvang chuan Lalpa hnenah lawmthu i hrilh ang u tih kha ih ka han sawi lang leh duh a. Ih hmanni lawkah chuan kan he kan ministry Faith Ministries hruaitute nen kan inhmukhawm a, hmanni lawk tila Pathianni ah mai khan a ni a, tah chuan thil mak Zawnga Pathian thil tih theihna kan thlir chuan engkimah hian a lo lang thei ni tih han tarlanna atan thil mak tih khan mitthi tho leh maw zengdam mitdel mit var khami ringawt kha ni lo. Kan nuna thil mak thleng hrang hrangah chuan kan Faith Ministries Chairman Pu F. Rodinglian chuan E vawiin chu miracle a nih hi, thil mak a nih hi a van mak em? I hun rei tak ti hian kan awm tawh lo ti hi hun rei tak te hian kan inhmu khawm lo a, i ti khan thlarau thianghlimin min hruai khawm a, ti khan i hlim takin kan tawngtai a, kan tawngtai te khan nuam bawk si a, ti hianin chaw kan han ei ho a, i zanah te hian a tia ti khanin hei i Pathian ni tlai kan inhmu khawm kha tlai chaw kan ei khawm a, ti khan zanah i inkhawm banah kan han meeting ho a, Khatia thlarau in pawh taka kan awm kha thil mak a ni, miracle a ni kha ti deuh reng mai a ni. Thenkhat chuan eng nge maw miracle a nihna le nangni ho inhmukhawm mai mai an ti mai thei. Nimahse thlarau thianghlim ina min hruai khawm a, khatia in pawh taka Pathian rawngbawlna atana kan han tawngtai ho a, kan han sawi ho te kha thil mak chu lo ni reng mai a ni. Chuvang chuanin i i nunah khan tunah pawh thil mak a thleng reng a ni. Pathian khawngaihna Thil tih theihna mak chu maw khawngaihna mak mawi leh duhawm chu thleng reng a ni tih hriain Pathian fak la lawmthu lo hrilh ang che. Le kan tawngtai ho leh anga ih hemi hunah hianin hei tawngtaina lo zawm ziah pawhin awm a ni tih kan hria a, ih kha kha i awm hun atang khan i rilru te a ri te ri lo te pawhin tukin chu engmah dilna tel lovin Pathian fakna leh lawmthu sawina ringawt lo nei ho ila. Tichuan ka tawngtai chhungin i hmui phun te a ri te pawhin Lalpa lo fak la lawmthu hrilh la, a nih lo a nih chuan ka tawngtaiin lo ngaithlain lo Amen la. He kan lawmthu sawi inthawina leh fakna inthawina kan hlan hi tikhanin i chung lamah maw rimtuiin a chho vang a, Lalpa hnarah Lalpa bengah rimtui tak rimawi tak a lo ni ang a, tichuan keini tan malsawmna a lo ni dawn a ni i tawngtai ang. Aw Lalpa, lei leh van siamtu kan Pathian engkim ti thei. Tukinah hian chawimawina sang ber kan hlan che a, kan ngaisang che a, kan ngaihlu che a, kan hmangaih che a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, tunah hian keimahni nge hi inthawina nung thianghlim i lawmtlak ni turin kan rawn inhlan a. Keimahni thianghlim lo leh fel lo te, i thu kan lo awi lohna thinah te min ngaihdam avangin kan lawm e. Lalpa, i khawngaihna, i hmangaihna, i zahngaihna avangin kan lawm e. Lalpa, nang chu kan felna, kan thiamchanna, kan thianghlimna, kan mawina, kan beiseina, kan rinna, kan sual ngaihdamna, kan chatuan nunna, kan inhumhimna, kan kulhpui, kan hausakna, kan engkima engkim i ni. Kan fak a che, chibai kan buk a che, lawmthu kan hrilh a che, kan Lal leh kan Pathian leh kan chhandamtu i ni, Lalpa. Hallelujah Amen kan lawm e Immanuel Pathian kan hnen a awm kan fak a che chibai kan buk che lawmthu kan hrilh a che Hallelujah Lalpa he kan fakna in thawina te i hnenah rimtuiah lo chho sela Lalpa lo lawm la lo hlim la lo nui la tichuan keini tan malsawmna lo thleng rawh se Thlarau Thianghlim kan hnenah i awm avangin kan lawm e Ropuina leh chawimawina Lal Isu na inchang zel ang che. Chung zawng zawng chu ka Pa i hnenah lawmthu sawiin Lal Isua Krista hmingin kan rawn thlen e. Amen. Le tukin atan kan duh tawk leh phawt ang a, Sam ziak te hi nitin bung khat tal lo chhiar i tum thin ang u. Telephone number tarlanah hian harsatna nei te lawmthu sawina nei ten in rawn thlen zel dawn nia. Lalpan malsawm cheu rawh se.